Pathian thatna kan hmu chhunzawm zel a, sawmna nunung ber Pathian Lehkhabu Thianghlim chhunga kan hmuh Vantirh pathum thuchah puan chhuahna Aizawl City Crusade a tawp zan Min hruai thlengtu Lalpa Pathian hming fakin awm rawh se. Zaina pawh hei hall leng lo, vana pa hall leng loin Lalpa thlarau hip khawmna kan chang leh hi hlimawm ka ti em em mai a. A bik takin ka inbuatsaihna te, ka inhlanna te ka ngaihtuahin Tun tumah hian beisei phak loh Pathian thlarau hnathawh kan hmu a, heng zawng zawng hi a kohhran te, a bik takin Aizawl khawpui chhunga awm kohhran hrang hrang te tawngtaina leh khawvel hmun hrang hrang he rawngbawlna atana tawngtai, a fate tawngtaina Pathianin a chhanna a ni tih hi chiang takin ka hria a ni. Mahni insitna in ka khat a. Chuti chung chuan Lalpa inpuan chhuahna ropui tak kan hmuh niin ka hria a, ka lawm em em a, Pathian chungah lawmthu ka sawi a, a hming fakin awm nawn leh rawh se. Lo pungkhawm zawng zawng hall leng lo a lo kal, Pathian fate leh online atanga inkhawm zawng zawng te a rawn kan bawl Lalpa Isua hming thianghlimin chibai ka buk leh cheu a ni. Tin zaina zai mawi kan ngaithla leh a, AYF. Aizawl East Circle zaipawl te chungah lawmthu kan sawi a, in inhlan a Lalpan malsawm sela rawngbâwl thei zel turin ti chak cheu rawh se. Beisei phak loh phu loh thil pek hlu tak mai Mizo Conference atanga ka dawn avang pawhin lawmthu kan sawi a, keimah mai ni lo kan chhungkua kan nupain thil pek hlu tak avang khan lawmthu kan sawi a. Kan lo vawng tha anga hriat reng nan hlu taka vawn kan lo tum dawn a ni tih kha lawmthu ka han sawi duh bawk a ni. Vantirh pathum thuchah pakhatna, pahnihna, pathumna chu a tlangpui thu kan puang zo a lo ni ta a. Zanah hian eng thuchah ber nge sawi la thang tih rilru ka ngaihtuah nasa a. Thinlung a lo lang lian ber chu Vantirh pathum thuchah puan zawh chiah ah Pathian thu kan hmuh. Thupuan bung 14 chang 12 leh 13 tlawh chhanin Pathian thuchah kan zir ho leh dawn a ni. Thupui atan ka rawn dah chhuah chu Mi nihlawh Pathian thupek zawmtute tih a ni ang. Mi nihlawh Pathian thupek zawmtute Lalpa hneh lo inhlan leng u. Min hmangaihtu kan Pathian chungnung ber van emi? I zahngaihna te Lalpa nasa takin kan hmu a, i chungah kan lawm em em a lawmthu kan sawi leh e. I hma leh i fate hma i chakna rinchhanin, i khawngaihna leh i zahngaihna rinchhanin Lalpa ka lo ding chhuak leh khawngaih takin ka fel lohna zawng zawng te Nangin min ngaidam la, Krista felna min hliah khuh turin i khawngaihna ka rawn ngen leh a ni. He thuchah hmang hian kan thinlung min tih harh sak la, Lal Isua Krista rawn chawimawi leh ang che. Lalpa Isua hmingin chung chu kan dil e. Amen. Pathian thu i chhiar ang u, Thupuan bung 14, chang 12 leh 13. Mi thianghlim, Pathian thupek awitute leh Isua zuitu rinawmte tan hetah hian chhel a tul zia a lang. Chang 13 ah, Ten van atangin awiin heti hian ziak rawh, tun hnuah chuan mitthi Lalpa a thi te chu an eng a thawl ang, Thlaravin a ni, an thawh rinna te chu an chawlhsan tawh ang, an thil tih te chuan a rawn zui ve dawn si a, a ti e, a tih ka hria. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan malsawm rawh se. Amen. Vantirh pathum thucha thupuan bung 14 chang ruk atangin chang 11 ah Vantirh pakhatna pahnihna pathumna thucha kan hmu a. Chumi chhunzawm chiah chu tuna kan chang Bible kan rawn chhiar chhuah kha a ni chang 12 leh 13. Engvang nge he Vantirh pathum thucha i Pathianin Khawvela hnam tin, chi tin, tawng tin, mi tin te hnena puan tura min lo pek niang le. He Vantirh 3 thuchah hi thupuan bung 14 ah kan hmu a. Chumi hma chiah a Pathian thu in min kawhhmuh chu nizana kan zir ho kha a ni a, bung 13 sakawlh chanchin kha a ni. Thupuan bung 13 ah sakawlh pahnih kan hmu a, sakawlh pahnihna lo lang leh dawn a. Chu sakawlh pahnihna chuan nizana kan zir tak sakawlh pakhatna kha a rawn ti nung leh dawn a ni. Chumi tang duh chuan bumna tinreng hna an thawk dawn a. Lei leh hralh te an rawn khap anga Pathian fate nasa takin an ngaisa leh dawn a ni. Chuvang chuan a ni, kan chang kan Pathian thu kan thlanah khan Pathian thu pek awitute leh Isua rinawmte tan hetah hian chhel a tul zia a lang. Sakawlina a beih tur, sakawlina a tih duh dah tur, a do tur ber te chu Pathian thupek zawmtute an ni dawn a. Chu Pathian thupek zawmtute chuan chhel taka an tawrh a tul dawn a lo ti lawk sa tawh nih chu. Tin a chhunzawm chang 13 ah khan tun hnua Lalpa thi, mitthi Lalpa thi te chuan eng a thawl e. He thuziak kan chhiar hian sakawlh tih duhdahna hunah hian Pathian mithianghlim mi engemaw zat te chu an nunna Laksak a awmin Lalpa ah an chawl hahdam dawn niin a lang a ni. A thente erawh chu an tuar tlang anga Lal Isua Krista nung chungin nungdamin an hmuak dawn a ni. Unau duh tak deuh chu hun lo thleng tur atan chuan kan inpuahchah mek a ni a. Tichuan, Isua lo kal mai tur kan sawi zan tin kan sawi ang khan, he vantirh 3 tu cha puan zawh chiah hian Isua ropui takin mi thianghlimte lam turin a lo kal zui dawn a ni. Chu chu thlan atang kan hmuak a ni thei e. Ten nungdamin kan lo hmuak pawh a ni thei e. Lal Isua Krista rinawm a Amah rinawma kan awm tlat chuan eng dinhmun atang pawh lo hmuak ila, min i hlawhte zingah kan tel dawn. Chung Lalpa thupek rinawm taka zawmtute chan tur ropui zia Pathian thuin min hrilh zainah chuan kan zir ho dawn a ni. Chutiang chuan sakawlh lo lang dawn a, Chu sakawlh bumna zawng zawng lak atanga kan him theihna turin he thuchah hi Lalpain min rawn pe ta a nih chu tiru. Leiawmte hnenah leh hnam tinreng te, mi tinreng te, chi tinreng te, tawng tinreng, mi tinreng te hnena tlang au pui tura chatuana chanchin tha nei Vantirhkoh Vanlaizawla thlawk ka hmu a ni tiin Johana chuan a bul a rawn tan ta a. Vantirhkoh pakhatna chuan A rorel hun chu lo thlen tak avangin Pathian chu hla ula, chawi mawi rawh u. Vante lei te, tuifinriat te, tui hna te siamtu chi vaibuk rawh u tiin he thuchah hi mi tute hriat atan maw hnam tin, chi tin, tawng tin, mi tin a ti. Vantiraw pahnihna thuchah kan en khan Vantiraw dang pahnihna chuan Babulon khaw ropui a mi ngaihchin vana thilruna uaiin hnam zawng zawng intirtu chu tlawm ta ti leh ta. Chuvang he Babulon hian hnam tin reng a bum dawn a ni tih a lo lang leh bawk a. Changkua khan Vantirh 3 thuchah kan hmu a, tu pawhin sakawlh leh lem chibai bukin a rawn ti leh ta a ni. Chu mite chuan Pathian thilna uaiin an in ve dawn a ti. Vantirh 3 thuchah hi pakhatna, pahnihna, pathumna an pathum an puan chhuah hian Khawvelah hnam chi bing pahnih khat chauh ni lovin hnam zawng zawng hnam tinreng mi tu pawh a huap vek a ni tih hi a chiang em em a. Chu chuan Babulon zirtirna angin heng thupuan bung 13 leh bung 14 chanchin tha kan hmuh te hi Israel hnam tan chauh a ni tia zirtirna dik loh zia hei hian a ti chiang em em mai unaute. Kan man thiam teh lo. Pakhatna, pahnihna, pathumna thuchah hian leia hnam zawng zawng te hriat tura puan tur a ni tih kha an sawi lang vek a ni. Aigupta lal Pharaoh boral tawh zinga hriathlawh tak mai pakhat Tutankhamun an tih thlan, thlan ropui chanchin lo En ho lawk ila, he lal Pharaoh hi BC 1332 leh 1323 inkar a mi a ni a. Kum naupang tein Pharaoh lal thutthleng a rawn luh a, naupang te bawkin a boral a ni. Chu lal thlanah chuan rangkachak leh lunghlu tam tak phum tel a ni tih kha an hria a ni. Lei hnuaia phum a ni a, amah zalhna tur kuang leng chauh ni lovin. Puk zau tak laiin kha lal khan phum a ni tih an hria a ni. Chu chu archaeologist hoin an zawng ngat ngat mai a hmuh chhuah tumin an hmu lei thei lo a, mi tam tak chu an beidawng a ni. Chumi zingah chuan archaeologist Howard Carter an tih leh a pawl ten beidawng loa an zawn ngat ngat hnuah kum 1922 kum November thla nili khan an hmu chhuak ta a ni. An lai zel an lai zel a tawpah chuan Lalthla ni ngei tur an ngaih pan thlakna tur rahbi kha an hmu ta a nih chu. Hei zawng a ni ngei ang le an tia beisei na sang tak nen khan an lai chhunzawm zel a, an beisei ang ngei chuan thlan Chuan va thleng ta puk zau taka siam chu kawngkharah chuan Lal hming Tutankhamun tih chu lo inziak kauh mai a ni. Chu chanchin chuan darkar rei lo te chhungin kang mai angin khawvel pumpui a van chhuak nghal an ti a ni. Thlan chhungah an han lut ta a, a lo zau em em mai a. Kuang pathum a lo awm a, kuang a hnuhnung ber a pathumna kha lal ruang mummy tawih thei lo, chhe thei lo tura damdawi nena an vawn a ruang mummy kha kuang pathumnaah chuan an dah a ni. Chu kuang chu a ropui hle mai a, a rih lam pawh pound 243 a rit a ni an ti a, kg chuan kg 110 vel a ni. Rangkachak hlang hlak a siam a ni a. Chu aia mak leh zel chu a lu an lo tuamna kha rangkachak hlang hlakin an siam leh zel a, chumi chhung an hawng chu lunghlu chi tin reng maiin a lo khat an ti. Kha kuang kha thlan chhungah khan mihringte kut chhuak thil hlu 3000 chuang an hmu a, a tam em em mai a, chu chu pawn lamah an han la chhuak ta a, a tuam that nan te, tichuan a awmna tur hmun dik taka dah nan te leh a phurh sawn nan ringawt pawha a chin fel chhunga an hun hman kha kum sawm an awh a ni an lo ti a nih chu. Unau duh tak te u, chu thlan chhungah chuan engvanga chuti taka rangkachak leh lunghlu chuti zozai lo dah nge an nih ang le? A chhan chu hei hi a ni. Aigupta mite kha Mihringah hian thi thei miah lo thlarau nung kan nei tlat a ni. Pathian meuh pawhin hremhmun meidil hmang pawn chu chu a tihlum zo dawn lo a ni tih ring Kristian te rin dan lo chhuahna bul a ni Aigupta mite kha. Thi thei lo thlarau mihring kan nei tih kha an ring tlat mai a. An lal pawh kha Khati khan lo phum liam ta pawh ni se, thiamna lo sang chho zel anga engtik ah emaw chuan an lal thi tawh kha an la ti nung leh ang tih an ring a ni. Tin an beisei dan chi khat chu a thlarau in thihnu piah ramah khang lunghlu leh thil rangkachak leh thil hlu te kha a mamawh turah an ngai a. A thih hnu piah ram atan chu chu an lo buatsaih sak a nih chu. Unau deuh tunlai hunah hian khawvel Kristian tam zawk ten mihringah hian thi thei lo thlarau kan nei a, kan lo thih ve leh hian vanram kai tura ringtu piangthar chu a thlarau vanah a kal nghal a, piangthar lo erawh chu hremhmunah a kal nghal a ni tih Kristian tam tak ten an zirtir a ni. Chu rindan chuan Chhandam fate tana Pathianin lawmman min buatsaih sak vanram hlutna a ti nep a ni. Kan man thiam teh u. Timothe ziak thawnkhat bungruk chan sawmparukah khan amah chauh chuan thih theih lohna a nei a tia Pathian thuin. Pathian lehkhabu thianghlim hian Pathian chauh hian thih theih lohna a nei. Vantirhkoh te, ramhuai te, mihring zawng zawng te pawh thi thei a siam vek an ni a. Pathian thuin chiang taka min zirtir chu tuna kan chhiar tak ang khan Pathian chauhin thih theih lohna a nei a. Tichuan, thih theih lohna chatuana nunna chu ringtute chauhin kan chang dawn. Ringlo mite chatuana nun kha Pathianin a tiam reng reng lo. Pathumnaah chuan Lal Isua lo kal leh hunah chauh chu thih theih lohna chu ringtuten kan chang dawn. Chumi hma chuan nung reng keimahniah hian a awm reng reng lo tih a chiang em em mai a ni. Unau duh tak teh u, kan sawi tak ang khan Kristian unau tam zawk ten thih veleh a vanram kai an ring tlat mai a, mahse chuti chung chuan tumah thih chak an awm miah lo. Thih hrehin kan buai em em mai a. Neih zawng zawng khawralin damdawiah te pawh kan in enkawl thin ni tiro. Pathian thu kan sawi hi kan sawi ang chiah kan rin ngam hi a pawimawh khawp mai. Zainah hian thupek zawmtute, mi nihlawh Pathian thupek zawmtute, rinawm taka Lalpa thupek zawmtute tana Lalpan a buatsaih lei thar van thar vanram chanchin Pathian thuin min zirtir kan en dawn a ni a. Tuna kan han sawi hlan tak, mihringah in thi thei miah lo thlarau a awm a ni tih rinna hian Pathianin kan tan min buatsaih sak vanram hlutna hi nasa takin a ti nep a, chatuan hremhmun awm nia zirtirna te hian hmangaih Pathian a nihna mi tam tak a rinhlelh tir a ni. USA ah khuan US ah thalai tam tak te Pathian an ring lo va, Pathian an rin loh chhan an zawh hian mi tam tak te chhanna chu chatuan chatuani Pathianin chhandamna chang lo te hremhmun meiin chatuan chatuanin a hal dawn a ni tih thurin zirtirna hian Pathian an rinhlelh tir a ni. He zirtirna hi Pathian lehkha thu atanga lo chhuak a ni lo va, Chu chu Babulon zirtirna pakhat a ni a, tun tumah hian kan zir hman ta lo a ni. Johana bung bung sawm pathum li chang khat dang chang thumah khan Lal Isuain, In thinlung mang suh se Pathian in ring a kei pawh mi ring ve rawh u, ka pa in a awmna tam tak awmah a awm loh chuan ka hrilh tawh tur cheu ni. In tan hmun siam ka kal dawn hi, tin in tan hmun kan siam chuan ka lo kir leng a, ka hnenah ka lang cheu, ka awmna ah nangni pawh in awm theih nan. A mi thianghlim zawng zawng te lamin Lalpa lo kal leh dawn tih a man min tiam a ni. Lal Isua hming fakin awm rawh se. Unau duh tak te u, Lalpa in ka awmna in awm ve theih nan nangmahni lam turin ka lo kal leh dawn a ni, a ti a. Chutianga zirtirna pawimawh tak Pathian thutiam kan neih lai chuan engvang nge a thi hmasa apiang chu vanah kan inthawn zel niang le? Thih veleh vanram kai zirtirtute hi han zawt ta ula, Isua lo kal leh hunah engtin nge chu mite chuan awm dawn tih han zawt chiah ula, Bible a awm miah lo an rin thu rin hmang an belh chhah chiah ang. Isua lo kal anga mi thianghlimte rawn lam dawn, thlan atanga kai tho leh dawn a ni tih thutiam kha Bible ah chiang sia. Chuti nih chuan van an thlarau lo kal tawh sia, an taksa thlana awm mek chu a kai tho dawn bawk sia, engtin nge ni ta ang tih han zawh chuan engtin nge an chhan ang? An thlarau vana mi rawn hruai thlang a, an thlana luh tir anga kai tho ang. Tih kha chhan dan a ni tak chu. Chu chu Pathian thu zirtirah awm tawh lo a, rinthu belhchhah a ni tawh a ni. Pathian thu pawn lam a nih avang kha kha kan hnawl ngam a tur a ni. Pathian thuin min zirtir angin Lal Isua ropui takin a lo kal dawn. Ka unau duh tak te u, he vantirh pathum thuchah hi puan mek a ni a, Hun rei lo te ah puan zawh a ni tawh dawn. Helai hmunah hian Vana Pa Hall a puan chhuah nih mek lai hian khawvel hmun hrang hrangah zaina kan puan chhuah thu tak hi puan mekin a awm a ni. He chanchin tha puan zawh a nih hunah Lalpa a lo kal ang. Kristian. Thenkhat te erawh chuan Lalpa a lo kal anga, ropui takin amah ringa thia thlana zalh tak te chu Lalpan a rawn kai tho ang tih an ring a ni. Amah ngei thian min tiam a nih kha tiro chhandamtuin Johana bunga chang 28 leh hnih kuah khan heng hi mak ti suh u, a hun a thleng dawn ta. Chutih hunah chuan thlana awm zawng zawngin a aw an hria a, an chhuak vek ang. Thil tha titute chu nunna changin an lo tho leh ang a, thil sual titute erawh chu thiam loh changin an tho leh ang. Mitthi thawh lehna hi a awm ngei ngei dawn a, ringtute chu thiam changin an lo tho dawn a, ringlo mite erawh chu thiam loh changin an lo tho ve thung dawn a ni. Pathian thu hi Pathian thu vek atanga hrilhfiah zel a ngai a. Helai Lal Isua Krista sawi chauh hi kan en chuan mi felte leh mi fel lote kha a rual a lo tho tur angin a ngaih ruat thei a ni. Mahse chu chu ni lo, helai Lalpan a tum chu thawhlehna a awm ngei dawn. Ringtute chu Thiam changin an lo tho dawn a, nunna chang turin. Ring lo mite erawh chu thiam loh changin an tho dawn tih kha min zirtir a ni. Chu thaw lehna ropui tak chu engtin nge a lo thlen dawn tih kha Tirhkoh Paula'n a lo sawi ve ta a ni. Thesawlnga thawnkhat bungli chang sawmparukah khan, Lalpa ngei chu au thawm nen, van tirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawraw ri nen van atangin lo chhuk dawn si a. En ang u aw, engtin nge sawi kha? Ten Krista thi tawh te chu an tho hmasa ang a, ni ta a ni. Lalpa Isua'n Johana bung nga ah mi fel thawh lehna leh mi fel lo te thawh lehna a sawi a. Lal Isua Krista lo kal hunah chuan mi fel te chauh an tho hmasa dawn a ni tih kha tirhkohin min lo hrilh ta a nih chu. Chumi hnuah chuan keini nunga lo la awm reng a te hi boruaka Lalpa hmuak turin Chhum zingah, anmahni rualin chhum zingah lak chhoin kan awm ang a, tichuan kumkhua in Lalpa hnenah kan awm tawh ang tiin min lo zirtir nih chu. Lal Isua Krista lo kal ang a, mitthi thawh lehna ropui tak a awm dawn. Chuti hunah chuan ringlo mite an la tho ve dawn lo. Ringtute chauh tirhkohna sawi ang khan Krista a muhil te chu an tho hmasa ang. A tih kalh ang khan Lalpa Isua Krista ringa thlana phum zawng zawng te an lo tho leh dawn a ni. Unau duh tak, thihna avanga kan hmangaih kan then tak te zawng zawng, kan nupui, kan pasal, kan fanau te, kan nu leh kan pa te, Lalpa ringa muhil kan then tak te zawng zawng he ni ropuiah hian an lo tho leh dawn a ni. A va han nghah hlel awm em ti rawh u. Mithi ngaia tap tlawk tlawk te, khawr leh lungleng leh mang ang em em awm te he hunah hian chatuan chatuan a inthen tawh ngai lo turin kan hmangaih te nen kan intawk leh dawn a ni. Covid boruak chho leh a hnu lamah khan Washington chhehvela kan Mizo upa te Thihna thlan mualah kan vui liam tam em em mai a, mi engemaw zat mual min liam san an muhil a Krista ah. A then te chu nupa in thlan in dai rial a phum an nia, ka ngaihtuah thin. An in thihsan a ni nupa te kha. Lalpa a lo kal leng a, nupa in an lo tho leng a, thlan atangin Lalpa hmuak tura an lo tho. Taksa siam danglam tawh nen chatuan taksa che thei ngai tawh lo tur van taksa thar nena Lal Isua Krista hmuak tura nupa hmel hlim taka lo tho tur te kan suang tawh hian a hlimawm dan tur zia rilru mitthla in a lo lang tual tual thin a ni. Thupuanah ti hian Johanan Isua hriattirna kal tlangin a lo sawi a, bung 20 changa chang ruah khan mithi dangte erawh chu kum 1000 a vei hma lo chuan la nung rih lo va, chu chu thawhlehna hmasa ber chu a ni. Thawhlehna vawi hnih awm dawn tih tirhkoh in a sawi ang khan, Lal Isuan a sawi ang khan thupuan ziakah pawh hian fiah takin kan hmu ta a nih chu. Mithi dangte erawh chu kum 1000 a vei hma loh an tho rih lo va. Mahse, thawhlehna hmasa lo tel te chu thawhlehna hmasa ber chu chu thawhlehna hmasa ber a ni a. Thawhlehna hmasa bera tel te chuan enga thawlin an thianghlim a ni. Chung ho chungah chuan thihnihna chuan thu reng a nei lo va, Pathian leh Krista puithiamte an ni anga amah nen kum 1000 rorelin an awm zawk ang, a ti ta a ni. Tuna thupuan bung 20 changa chang ruk kan chhiar a, kan hriat bel leh tak a chu, mi fel thawh lehna leh mi fel lote thawh lehna chu kum 1000 in a dai dan dawn a ni tihna a nih chu. Mi fel te an tho hmasa phawt ang, Lal Isua Krista lo kal a, tho zawng zawng kha thawh lehna hmasa chu a ni ta a, chumi a lo tho te chuan kum 1000 Krista nen ro an rel dawn a ni. Chu kum 1000 rorel zawh hnuah chuan mi fel lo te an lo tho ve leh dawn a nih chu. Thiam loh chantirna hmachhawn turin he kum sang rorel hi eng ang rorelna nge, he hunah hian eng chungchang rel tur nge ni tih tlem te han zirpui cheu ka duh a ni. Rorelna hi Pathian lehkha thu hian pathum min lo hrilh a, tunah hian rorel lawkna kan tih, Lal Isua Krista lo kal hma rorelna vanah a kal mek a. Isua lo kal hunah chuan chhandam ni tur leh ni lo tur te vanah fel vek tawh dawn. Chuvang chuan a lo kal hmain chhandam ni tur leh ni lo tur te vanah khian rel fel vek a ni dawn a ni. Chumi rorel chu tunah hian a kal mek a, chumi zawh hunah chuan Lalpa lo kal ang. Tichuan Lal Isua Krista lo kal ang a, kum sang rorel leh chhunzawm dawn a nih chu. Rorelna hi Engvanga lo tul nge tih hi tlem en ho ila. Pathian chu roreltu dik a ni a, thlei bik nei lo rorel thin a ni a, a duh apiang a chhandam thei a, a duh lo apiang chu thiam lo a chantir thei a. Tuin nge Pathian rorelna chu sawisel thei ang le unaute u? Nimahsela Pathianin heng rorelna te hi min lo siamsak tlat mai. Tunah hian rorel lawkna chu kal mek a, chu chu vantirhkoh te tana kal mek a ni a. He kum sang rorel chu chhandam fa te tana Pathianin min buatsaih sak tur chu a ni. Engvanga he rorelna hi lo tul nge? Van kan thlen hunah ringtuten chhandam Pathianin a fate min chhandam a tum zia, chhandam kan nih theihna tura Pathian thil tih ropui zia kha min kawhhmuh a duh a. Chutih rual chuan kan hmangaih, kan u leh nau, kan then rualte chhandam ni lo an awm mai thei a. Khang mite chhandam an nih lohna chhan leh vang kha Lalpain min hriattir a duh a ni. Tunah hian chhiatna vanduaina harsat mahna chi hrang hrang kan tawk thin a, Pathian hnenah zawh tur tam tak kan nei awm e tilo. He kum sang rorel hunah hian thil kan hriatthiam loh lei kan dam chhunga kan hriatthiam loh zawng zawng Pathianin min hrilhfiah vek dawn a ni. Unau duh tak teu hmanah khan vanah vantirhkoh chungnung ber ni tura siam varparh Zinglam fapa tia koh kha Pathian lakah a lo hel a ni. Vantirhkohte buma hmangaih Pathian a nihna chu ringhlel turin dawt tinrengin Vantirhkoh Thianghlimte hmaah khan Pathian dik lo tak takin Lucifer-a khan a puh a ni. Tichuan Vantirhkoh hmun thuma then hmun khat chu a lo bum thei ta. Pathian chuan hmangaih tak leh dawhthei takin Lucifer kha zalen takin a chet tir a. Khatih hun lai khan amah varpara ngei leh a hnung zuitu vantirhkoh hmun thuma then hmun khat te kha Pathianin chawp leh chilhin ti boral nghal ta a sela. Vantirhkoh nungdam zawng zawng te khan Pathian chu hlauin chibai an buk tawh dawn a ni. Chu chu Pathian a duh lova, Setana'n a puhchhiatna zawng zawng kha dawt thu mai a ni e. Pathian chu hmangaihna khat Pathian a ni tih kha Vantirhkoh Thianghlim ten leh mihring zawng zawng ten kan lo zir chhuah theih nan Pathianin hun zalen chu a hawn ta a ni. Mi tam takin zawhna an zawt thin. Khatiang khan sual reng reng awm lohna ah Vantirhkoh Varpara hotu ber kha a lo sual a nih si chuan vanram kan thlen hunah pawh sual a lo piang leh mai lo ang maw? Sual tichhuak tu a rawn awm leh mai lo ang maw? tih zawhna a awm thin a ni. Pathian thu atangin ziak fak chhan a nei lo mah ila, he van indona lei leh van pum huapa indona, indona ropui kan tih kal tlangin a chhanna kan nei ni. Chu chu enge kan tih chuan sualna a piang leh tawh dawn lo vanramah. Engvang nge kan tih chuan Setana puhchhiatna zawng zawng kha a dik loh zia vantirhkoh zawng zawng ten an hmu tawh a. Tunah pawh hian Setana thil tih dik lo tak avangin Pathian Fapa Isua meuh Kraws-ah a thih phah a ni tih chhandam fa zawng zawng ten kan hrethiam vek tawh dawn a ni. Lal Isua Krista thihna leh thawhlehna zara chhandam fa zawng zawng ten Krista thihna chhan kha sual vang a ni tih hrethiam vekin van kan thleng dawn a. Chuvang chuan tumahin sual an ngaihtuah leh tawh dawn lo tih hi chiang em em mai a. Chu chu vana kum sang rorel awm chhan a ni a. Chhandamna kalphung zawng zawng Pathianin min kawhhmuh ang a, zawhna kan neih zawng zawng kan hriatthiam loh zawng zawng Pathianin min chhanfiah sak vek ang a. Chhandam ni lo te pawh chhandam an nih lohna chhan van lehkhabu a record zawng zawng Pathianin min pharh sak ang a. Vawi tam tak Thlarau Thianghlim kal tlanga a sual sim tura Lalpan a sawm lawm lawm chung pawha an lo hnar zel thu te khap Lalpain a kawhhmuh ang a. Chutih hunah chuan chhandam fate chuan Lalpa Pathian i rorelna hi a felin a van dik em tiin Pathian kan fak tawh dawn a ni. Unau duh tak te u, heng rorelna zawng zawng kan thlir hian kan Pathian hi hmangaihna pakhat Pathian, reldikna khat Pathian, inngaitlawm Pathian a ni tih rorelna hian min kawhhmuh a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Heng rorelna hian Lei leh van pum huapa indona kal zawng zawng ah hian Setanan dawt thu tinreng a Pathian a puhchhiatna zawng zawng hi chin fel vek a ni dawn a ni. Chuvang chuan van ramah sual a piang leh tawh ngai dawn lo. Thupuan bung 20 changa hi chhiar nawn leng u. Mitthi dangte erawh chu kum 1000 a vei hma loh chuan an nung rih lo va tih hian enge min hriatthiam tir? Mitthi dang a tih te kha chu thaw leh lama sa a tho ve lo, ring lo mi misual thi te kha a ni. Chhiar nawn leng aw. Chu mite chu kum 1000 a vei hma loh zawng an nung rih lo tih hian chhandam ni ve lo Isua lo kal laia thlana lo thi zawng zawng te kha kum 1000 a vei hnuah an nung leh dawn tihna a ni. An man thiam em? Kum 1000 a vei hma loh chuan an nung rih lova tih hian kum 1000 a vei hnuah an lo nung dawn tih min hriatthiam tir a nih chu. Misual thi zawng zawng te Lal Isua Krista lo kal hma a misual lo thi te, Isua lo kal huna a ropuina ina chhun hlum tur chhandam ni ve lo misual zawng zawng boral vek te kha kum 1000 an thiang a, kum 1000 a vei hnuah chuan an lo nung leh dawn a ni. Chu chu chip chiar takin kan sawi hman tawh lo va, chung misual lo tho leh te chuan te lei vang lam dapin an kal chho va, mi thianghlim te riah hmun leh khaw duhawm tak chuan hual a, ten van atangin mei a lo tla a, anni chu a kang ral ta a ti ta a ni. Chu misual Engzan maw? Lei vang lam dap a lo tho misual te chuan Jerusalem khawpui thar Pathian leh ka thu inrem dan hi kan hriat thiam a pawimawh khawp mai a, misual te boral dan tur tah hian a sawi phawt a, an va do tur an hual tur khaw thianghlim chu bung 21 ah a rawn sawi chauh a ni. Kha kha kan hriat thiam a pawimawh a, misual rawn tho leh zawng zawng te chuan Jerusalem khawpui thar Pathianin ringtu zawng zawng te tan min buatsaih sak khawpui chu do turin an kal ang a, chutih lai tak chuan van atangin mei a lo tlang a, misual zawng zawng te chu a kang ral ta a. Misual te hi chatuanin hremhmun meidil ah an kang dawn lo. An kang ral vek dawn. Pathian lehkha thuin an kang ral ta ti mai a, a rei lam min hrilh lo. Engtiang a rei nge, kum engzat a rei nge an kan dawn kan hre lo mahse an kang ral dawn a ni tih hi chu a chiang a ni. Thupuan bung 21 a en ang u. Chang khat leh chang hniah khan ten van thar lei thar ka hmu a, van hmasa leh lei hmasa chu a boral ta a, tuifinriat pawh a awm tawh lo a ni. Lei thar van thar ringtu zawng zawng te tan Lalpa buatsaih chu a lo thleng dawn. Hei hi Lal Isua Krista in Mathai bunga chang thumah khan thuhnuai rawlh te chu an eng a thawl e, lei hi an la ro chung dawn si a tih kha he lei thar hi a ni. Ka unau duh tak, tunah hian chu lawmman ropui tak mai min i hlawh. Pathian thupek zawmtute tan Lalpan a buatsaih lei thar van thar chu kan hma hun lo teah, rei lo teah a lo thleng tawh dawn a ni. Chu lei tharah chuan tuifinriat pawh a awm tawh lo a ti. Tunah hian khawvel leilung hi hmun hnih, hmun thum a then hmun hnih lai deuh thaw chu tuifinriatin a khuh tih a ni a. Pathian ina khawvel a din tan tirah khan tuifinriat hi tuna khawvela kan neih anga lian leh zau hi a awm kher lo ang tih Bible mithiamten an ring a ni. Tuna kan khawvel leilung awm dan leh tuifinriat awm dan zawng zawng hi chu tuiletin a rawn siam chawp a ni tawh a. Lei tharah chuan tuifinriat a awm tawh dawn lo va, kan khawvel leilung chu a zau em em tawh mai dawn a ni chu. Chu lei thar sualin a tih hmel hem loh, tui len hma, sual awm hma Pathianin Eden a lo din anga mawi leh duhawm kha Lalpain min dinsak leh dawn e Pathian min fak em rawh se. Chu hun chu reilo te kan thleng dawn a, chu hun thleng thei tur chuan he thuchah hi puan chhuah mek a ni. Ti hian a sawi zawm a, Ten khaw thianghlim Jerusalem thar chu mo a pasal ela inchei a peih diamin Pathian hnena mi van ata lo chhuk ka hmu bawk a tiin Jerusalem khawpui thar van atanga rawn chhuk kha Johana chuan inlarna in a lo hmu lawk a nih chu. Eng nen nge a lo tehkhin le? Mo a pasal ela in a inchei anga peih diam in a ti. Johanan Jerusalem khawpui thar a hmuh chu mawi a ti em em mai a, a mawi zia ziah chhuah tum a, a ril suang tuahna mawi a tih ber nia ngaih. Pasal nei mai tura inbuatsaih mawi thei ang bera inchei mo nen a lo tehkhin a ni chu, pasal nei mai tur mo nen. Chu Johana mitthla a suang tuahna mawi a tih ber a nih chu. He khawpui hi a mawi em em mai dawn a, unaute u. Thlen loh a van hlauhawm em tiraw u. Thlen hlan a van nghahhlel awm em. Mihring suangtuahna phak tawkah a ziah a ni a, mahse a pha zo dawn lo. A mawizia chu mihring tawngin a sawifiah zo dawn lo. He hmun thleng tur hian ringtu kal hmasa te khan rinawm takin an lo nghak a, an lo inbuatsaih a ni. Thla tubul Abrahama kha Pathianin Ur khua atangin a ko chhuak a. Hetiang hian a chanchin Hebrai bung 11 chang sawmah kan hmu. Abrahama te thlah dubul te khan khua lungphum nei mi Pathian relbawl leh siam chu a nghak reng si a. Abrahama khan eng khua nge Abrahama khan a lo nghah le? He Jerusalem thar hi ni thlah dubul Abrahama khan a lo nghah ni. Unautu Pathian thu a kan hmuh mak deuh mai chu Pathianin Kanaan ramah khawizu leh hnute tui luanna ramah ka hruai lut dawn che ni tiin a hruai ta a. Ro atan ka pe dawn che tiin a tiam zel a, a fapa Isaka hnenah a tiam leh a, a tupa Jakoba hnenah a tiam leh a, mahse a fapa pawhin a tupa pawhin kha lei ro hlu kha an chang chuang hauh lo mai a ni. Amah Abrahama ngei pawh khan Pathian a hruai chhuah ni mahsela Kanaan ram kan tih a thlen khan a nupui hmangaih em em Sari a boral a, Sari phumna tur leilung a nei tlat lo. Makpela puk sum tam takin a lei a, chutah chuan a nupui chu a phum ta a ni. Chu thil chuan Pathianin Abraham hnena a tiam kha he leilunga tuna Israel kan tih Kanaan ram hi lo ni reng reng lo. Van Kanaan hi ni Lalpan a lo tiam zawk. Van Jerusalem thar kha ni Pathian a lo tiam zawk tih kha chu chuan min hriat tir a. Abrahaman chu chu a lo hre chiang khawp mai. Khua lungphum nei mi Pathian relbawl leh siam chu a nghak reng si a. Lei a awm khan, awm chung khan van Jerusalem thar Lalpan min buatsaih sak tur kha thlahtu bul ber Abrahama khan rinawm takin a lo nghak a ni. Chu chu nang leh kei pawn tuna kan beisei a ni fan a ni hi tiraw unaute u. Mosia kha kum 13 mi a niin Faro fanuin a la ta a, Faro inah a sei lian a. Chutiang chuan Aigupta thiamna leh finna zawng zawng zir chhuah tir a ni a, Aigupta ram lal ni tura zirtirna pek kha a ni. A hmaa ropuina leh mawina zawng zawng a inchhawp a, a duh ni se a hun laia Aigupta ram ropui tak lal rawn ni mai tur kha a nih chu. Hausakna zawng zawng a hmaa chhawpin a awm bawk a ni. Chuti chung chuan Mosia pawhin Aigupta ram ropuina zawng zawng tlansanin vawinia i tan leh ka tan Lalpan min buatsaih sak kha a lo thlang a ni. Hetiang hian Hebraiah Mosia chanchin mawi takin kan hmu. Bung 11 chang 24 tang hnih rukah khan Rinai Mosia chuan a lo puitlin hnu khan Faro fanu a fapa vuah a duh lo va. Reilote atan sualnawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nen tu duhdah tur a thlang ta zawk a. Krista an hmuhsitna chu Aigupta ram rote ai chuan sum ropui zawkah a ruat a, lawmman pek tur chu a thlir thin avangin a lo ti kalh mai. Mosia khan Krista rinna in a lo hmu tawh a, Lal Isua Krista a rinna zara a lawmman chan tur Lalpan a buatsaih sak chu Mosia khan a lo hre chiang a ni. Chuvang chuan Aigupta ram ropuina zawng zawng tlansanin Thlalerah Beram vengin kum 40 a hun a lo hmang liam a. A rinawmna zarah thihna ta kaihthawh niin Mosia chu tunah vanah a awm tawh a ni. Unaute u, ka unau duh tak, kan lawmman chan tur hi a ropui em em mai ni. Chu chu Lalpa Isuan a hriat chian em avangin sakawlh tih duh dan a laka kan him theihna tur leh a bumna tinrela kan hum theihna turin Vantirh upa thum thuchah hi Lalpan min rawn pe ta a ni hi maw? Sul naupang ka enkawl lai khan. An in ang in ang lo em em mai zirlaite hi. Zirtirtu mi engemaw zatin min tanpui a, an lehkha zirlaite, an lehkha zir zanah kan vil veng a. Zirlai thenkhatte chu lehkha tha takin zir rawh u tih hrilh an ngai miah lo a, taima em emin an zir a. Mut a hun tawh tia light off vek tawh hnuah pawh a ruka lehkha lo la zir chang chang te kha an awm a ni. Chutih lai chuan thenkhat te erawh chu zirtirtu ten min hmu em aw tiin anmahni vengtu kha an lo veng ve leh chhawng a, an lo en thla a, vengtu zirtirtu ten min hmu lo, an hmu lo nia an hriat lai tak khan an lo thep a, lehkha dawng dah takin an zir ve thung a ni. Exam a lo thleng a, a taima leh taima lo te chu result lo lang ta mai a. Lehkha an zir laia an zir taimakna avanga an lawmman chan tur hre chiang zirlaite kha chu zir tha ro tih kha fuih an ngai ve lo unaute u. Tunah pawimawh kan ringtu nunah hian kan lawmman chan tur ropui zia hi min petu tur leh min buatsaih saktu Isua hian a hre chiang em em mai a, chuvang chuan a nun a rawn hlan a. He khawvel tawpa bumna tinreng lo awm tur lak atanga kan him theih nan heng thupuan ziak te hi Lalpain kan tan min lo ziah lawk sak zel a nih chu. Pathian min fakin awm rawh se. He lawmman hi unau te u a ropui lutuk a, Mosia pawhin chu chu hmuh chian lutuk avang khan Aigupta ram ropuina zawng zawng a lo tlansan a ni. Ka unau duh tak tunah hian he ram ropui tak, lei thar, van thar, Jerusalem khawpui thara i luh ve lohna tura daltu che eng nge ni tih hi zaninah Lalpa hmingin kan inzawt duh a ni. Kan lawmman chan tur ropui em mai si a, lei thil eng vang mah hian i chan suang u tiin kan insawm duh a ni. Hebrai bung 11 a en leh ta ila, chang 13 leh 14 kan chhiar chuan, Chung zawng zawng chu, a ti. Ringtu kal hmasa Abrahama chuan, Sari chuan, Isaka chuan a mal te ten a sawi thla a. Chung zawng zawng chu rin a nei an thi ta a, thil tiang te chu chang lovin, nimahsela chung chu hla tak atanga hmuhin chibai an lo buk tawh a. Leiah hian mikhual leh khualzin mai an ni tih an inhriattir tawh bawk a, chutiang thu sawi te chuan anmahni ram tur an zawng tih an ti lang si a. Tin, an chhuahna ram chu lungkham sela chuan hawnna remchang an hmu tawh ngei tur a ni. Chutiang thu chu. Nimahsela tunah zawng ram tha leh zual chak an lo ni a, chu chu van a mi ni. Chuni chuan Pathianin an Pathian tia awm chu zak lo ve, an tan khua lam a lo buatsaih sak tawh si a. Pathian min fakin awm rawh se. Pathianin kan tan vanah khua min buatsaih sak a nih chu. Chu khawpui mawi tak chu Khawvel a siam tharah chuan Lalpan a rawn hung a, chu chu kan capital a ni dawn a ni chu. Lei tharah Pathian chhandam fate zawng zawng chu kan cheng anga, Jerusalem khawpui thar ah chuan Pathian chibai bukin kan kal thin dawn a ni. Hetiang hian bung 21 chang 14 khan a lo sawi chhiar ang aw. Chu khawkulh chuan lungphum 12 a nei a, Chungah chuan Beram no tirhkoh 12 te hming a chuang a. Jerusalem khua khawpui thar chu thupuan min hrilh angin kil li nei a siam a ni a, a kil tin te chu a intia vek a. Tichuan, a dung a vang leh a san lam pawh intia vek a siam a ni, a ti. Chu khua chuan lungphum 12 a nei a, chung lungphumah chuan Beram no sawm, Beram no tirhkoh 12 te hming a inziak. Tute maw? Lal Isua Krista zirtir 12 te hming kha Jerusalem khawpui thar lungphumah chuan a inziak a nih chu. He thu ka chhiar hian maw kei chu ka lawm thin, ka thla muang thin. Engvang maw? Lal Isua Krista zirtir te kha en ta ila. Nangmah leh keimah ang tho a chak loh nana bawm te an ni ve a ni tirh u. Tirhkoh Petera pawh khan Lal Isua Krista kha chu mihringa chu ka hre ngai lo e tiin a phat a nih kha tirh u. Johana te Lal Isua Krista an man a, an vaiin an tlanchhiat san a ni. Jakoba te Khawpui rifa tia mi thinchhe em em dawhtheihna reng reng nei lo khan ni. Mahse, Lalpa Isua Krista, an chhandamtu an rinchhanna zarah khan Krista felna hliah khu an lo ni ta a, mitlinga chhiar an lo ni ta a, Jerusalem khawpui thar. Lungphumah chuan an hming te lo chuang ta a nih chu. Ka unau duh tak hei hian thlarau lam zirlai hlu tak mai min pe a ni. Tirhkoh 12 te pawh kha nangmah leh keimah ang tho hi an ni ve a ni. Sangha mantu te an ni. Mihring mihrinah mi tlawm te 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 kha an ni. Mahse, anni pawh Jerusalem khawpui tharah an lut thei a nih chuan nang leh kei pawh kan lut ve thei tihna a nih chu. Lalpa Isua Krista kan awm phawt chuan he Jerusalem khawpui thar hi i tan leh ka tan buatsaih a nih chu maw? Bung 22 chang 14 ah khan nuna thing zar zo theihna nei tur leh khawpui kawngka lut thei tura a thupek zawmtute chu an ni hlawh e a ti. He lehlin hi Mizo King James lehlin emi ka rawn dah chhuak a ni. Kan Bible hman lar zawkah hi chuan Khua an luh theihna tur leh nuna thing chunga thu an neih theihna tur leh khua an luh theihna tura insufai te chu an eng a thawl e tiin a lo ziak. Insufai te a tih leh thupek zawmtute a tih chu thuhmun reng a nih chu unaute u. Engtin maw khua lut thei tur chu engtin an nih maw tul a? Insufai an nih a ngai nih chu. Engtin kan sufai ang? Zan dangah kan zir tawh a, an puan te chu Beram no thisen a su in an silfai tawh si a ti a nih kha tiraw unau te u. Lal Isua Krista pan ila, Krista ke bulah tlu lut ila, Krista thisen hlu in kan sual zawng zawng te min silfai sak ang a, chuti chuan Jerusalem khawpui chhungah chuan kan lut ve mai dawn a ni. Pathian thuin min hrilh, Jerusalem khawpui thar hian kawngkhar engzah nge nei tih kha 12 a nei a ni, a ti. Bible hun laia an khawpui te kha kulh a tlem thei ang berin an siam thin a. A chhan chu ral indo hun lai kha a ni a, ral thuam tun ang an neih ang silai te leh rocket leh hmanrua chi hrang hrang an la nei ve lo. Chemsei leh fei indo thin kha a ni a, kulh an neih that chuan an him a ni mai. Tichuan, kulh kawngka te chu tha taka ven a ni thin a, kulh kawngkha, kulh kawngka te kha a tlem thei ang berin khua ah khan an lo siam thin mai chu. Mahse ka unau duh tak Jerusalem khawpui thar chuan maw kil li a nei a, kil tinah kawngkhar pathum, kawngka pathum zel siamin Jerusalem khawpui thar chuan kawngka 12 a nei a nih chu. Hei hian enge min hriattir? Lalpa in Jerusalem khawpui thar chhungah chuan a fate a tam thei ang berin lut se tih min duhsakna in kawngka tam tak min lo siamsak a nih chu. Lal Isua hming fak in awm rawh se. He khua hi maw a van ropui em? Khua chu inbial velin a awm a, a dung lam chu a vang lam chen a ni, a lo ti. He khua hi mel 375 zel a ni a, thupuan bung 21 in min hrilh dan chuan a vaia teh kualin mel 1100 bial a ni a, chutah chuan chhandam fate zawng zawng chu he Jerusalem khawpui thar hi Pathian chibai kan bukna tur kan temple a ni dawn a ni. He khawpui hian ni eng reng a ngai ve dawn lo a, Beram no in a ropuina in a en dawn a ni a ti. He Jerusalem khawpui chhungah hian Beram no lalthutthleng, Pathian lalthutthleng hun a ni a, chu lalthutthleng hnuai atang chuan nuna tui lui a lo hluang chhuak ang a, nula tui lui kam tuakah chuan nunna thing te a to dawn a ni a ti Lalpa in maw? Chu nunna thing chu Chhandam fate zawng zawngin kan ei thin dawn a ni. Engvang nge chhandam kan nih tawh hnuah, vanram kan thlen tawh hnuah, lei thar kan thlen tawh hnuah nunna thing la ei fo chu tul ang le? Nunna hi chatuah nunna hi keimahni a awm lo. Lalpa zara kan chan a ni tih kha kan inhriat reng Pathian e duh a. Thla dubul te pawh kha zalen takin nunna thing an ei thin a. Chumi zarah chuan chatuan a nung tur kha an ni. Nimahsela, thil an tih sual avang khan sual chunga an nun reng Lalpan a phal loh avangin nunna thing kha ei phalsak an ni ta lo a ni. Mahse, Krista tlanna zarah thlate bul ten an ei theih tawh loh nunna thing kha nang leh kei chuan lei thar van tharah kan ei leh dawn a ni chu Pathian min fakin awm rawh se. Aw, a van hlimawm dawn em tirh u. Chu hmunah chuan engtin nge kan khawsak dawn tih hi tlemin en chho ang u. Philippi bung thum chang 20 leh 21 ah khan, Keini zawng van khua leh tui kan ni si a, van atanga min chhandamtu Lal Isua Krista lo kal tur chu nghakhlel takin kan thlir a ni. Ani chuan a thawhin engkim pawh ama thu thuin a awm tir thei. Chumi thawh ziang zelin kan tlawm lai taksa hi. Ama taksa ropui angin a siam tha leh ang a ti. Kan tho leh dawn. Ringtute Lalpan min kai tho leh vek dawn a, nungdama awmte kha Lal Isua Krista lo kal hunah chhe ngai tawh lo tur van taksa Lalpan min pe dawn. Chu taksa chu eng ang taksa nge ni dawn tih kha Philippi ah hian Paula'n min lo hrilh a nih chu. He kan taksa tlawm tak hi Lalpa in min siam sak dawn a, min siam that sak dawn a. Chumi thawh zih ang zelin kan tlawm lai taksa hi, he taksa tlawm tak hi ama taksa ropui anga awm turin a siam tha leh ang. Lal Isua Krista thihna hnen a lo tho a, Isua a lo thawh leh a, a taksa neih ang chiah kha chhandam fate zawng zawngin kan nei ve dawn a nih chu. Hallelujah! Chu taksa chuan a ni, vanramah kan awm dawn. Unau nu tak te u, kan thu hmasa lama kan sawi tawh ang khan, Kristian unau tam tak ten vanram an inzirtir dan hi a nep em em mai a ni. Thlarauin van an kai zel an ti a, thlarau chu eng nge tiin zawt ta ila, a deh thei em tila deh theih loh, ruh a nei em tila nei lo, tisa a nei em tila nei lo, nei lo hlir kha vanah an kaltir a ni. Chutiang vanram chu eng ang vanram nge nia? Eng nge awmzia nei ang tiru thlarau a van kal chu, tisa pawh nei lo, ruh pawh nei lo, deh pawh deh thei lo chu eng nge niang? Chu chu Pathian thuin min zirtir dan ni lo. Ka unau duh tak deuh, zaina kan tum ber Pathian thuin min i hlawh thupek zawmtute, Pathian duh a nungtutena kan chan tur vanram kan tih hi a tak a awm a ni. Suangtuahna ram a ni lo, a taka kan chen tur a ni. Chu hmunah chuan taksa neiin kan awm dawn vanramah chuan. Van taksa neiin Lalpa in vanram min chentir dawn a ni. Kan eiin kan in dawn a ni. Tum khat chu YouTube ah Pathian thu zirna kan nei a, chulaiah chuan vanram kan awm dan tur chungchang kan sawi a. A hnuah kum engmaw zat liam hnuah an rawn comment, min rawn kawh hmuh a kan en chu. Amah hi ni lawm hi vanramah Kan eiin kan in leh dawn tih zirtirtu kha tiin deu sawh tak mai a rawn comment a ni. Ka unau duh tak teh u, Chanchin Tha Mathai ziak bung 26 ah hian Isuan zirtirte zanriah nunung ber a kil pui tumah khan ti tak meuhin ka hrilh a che u, ka pa ramah nangmahni nen rual a, a taka ka in ni a thlen hma lo zawng grape hrui rah ami hi ka in leh tawh lovang tiin Isuan a sawi a ni. Zirtirte nen ka pa a pa ramah grape hrui rah tak tak a mi Lalpa ho in kan ei leh dawn tih Isuain min tiam alawm. Rilṭam, an ril a ṭam tawh lo, an tui a hal tawh lo tih te Pathianin min tiam a. Hengte hi mi tam takin kan hre sual a, Engmah vanramah kan ei dawn lo, kan in dawn lo tihna kan ngai a ni lo. An ril hram lo vang a, an tui a hal lo ang tih chuan ei tur kan tlachham dawn lo va, in tur kan tlachham dawn lo. Kan zawn buai ngai reng reng lovin Lalpain kan ei in tur englai pawhin min pe dawn a ni tih a sawina a ni zawk Pathian thu hian. Vanram kan chen tur hi maw unaute u, a tak a ni. Taksa pawh nei lo, ruh pawh nei lo, tisa pawh nei lo, deh pawh deh thei lo, thlarau ram ang mai maia kan chen tur hmun a ni lo. Lalpa lo thawh leh khan engtinge lo thawh leh? Tuna kan sawi ang khan zirtir pahnihte Emau khaw kawnga an kal kha Isuan a rawn zui ve a. Zanriah chaw an kil ho a, an kil ho a. Chhang an phel a. Lalpa nih ti an hre ta a ni tilo. An hriat ve leh Lalpa chu kal bo ta. Isua lo tho leh a, Mari Magdalini hnenah Lalpa a inlar a, a tirah chuan a Lalpa nih ti a hre lo. Mittui nen a awm si a, mi tu emaw khan Mari tu ngei zawn enga ti ngei ta ti a rawn zawh khan thlan vengtu a maw tia, ka pu ka Lalpa an kal bo pui a ni, a awmna chin i hriat chuan min hrilh rawh ka la ang tiin Mittui nen chutah chuan Lalpa chuan Mari te an ko leh ta chiah mai chu. Chhandamtu aw ni tih kha chiang em em mai ni. Lawm lutukin Lalpa chu a va vuan chawp mai nih kha. Mari'n chhandamtu lo tho leh kha a hai reng reng lo. He van taksa kan chan hunah hian tuna khawvel leilunga inhria. U leh nau te hi kan inhai dawn lo, kan inhre zel dawn tih hi a chiang em em mai a ni. Van taksa ropuina chu Lalpa Isua lo tho leh a, zirtirte hnenah a rawn inlar a, thawm a lo tel ve lo. Thawm a awm tumah thawm a hmangaih em vangin thawm a awm laiin a rawn lar leh a. Thawma chuan kei chu a nak an chhunna te, a hliamna te ka deh loh chuan ka kut a ka khawih loh chuan ka ring lo ang a ti a. Lalpa chuan thawm a hmangaih avangin thawm a awm lai ngei rawn inlar ta. Thawma ring lo in awm suh tiin hei ka kut te ka ke te hi en rawh u keimah ngei ka ni tiin Thawma chuan Lalpa Isua Krista chu a dek chat a. A khawih tak hnuah khan Lalpa kha tho leh chiang a ni tih a ring ta. Ka Lalpa leh ka Pathian tiin Lalpa chu chibai a buk ta a ni. Lal Isuain, Nang chuan i hmu avangin i ring a, min hmu lo mi ringtu erawh chu an eng a tho le tiin Thoma chu a zilh hau zui ta a nih kha unauteu. Lalpa lo tho leh taksa kha deh theih khawih theihin a awm. Zirtirte hnenah a lo kal a, a lo inlar ta mai. Nauteu ei tur in nei em tiin sangha rep an pe a, zirtirte nen. Zirtirte hmaah khan an hmuh lai ngeiin Lalpa khan sangha rep kha a ei a nih kha tirh u. Chutiang ang chuan ei thei, in thei, van taksa neiin Lalpain min kai thawng a, he kan tana min buatsaih sak vanramah hian kan tana min buatsaih sak lawmman hi kan dawng dawn a ni. Zawnglei Saia khan chu huna kan chan tur chu Isaiah bung 33 chang 24 ah khan chumi khua awmte chuan ka dam lo ve an ti lovang a, a chhunga mi awmte chu an sual ngaihdam a ni ang a ti. Tumah dam lo kan awm tawh dawn lo. He khawvela natna kan tawk a, a thente chu kan na tih pawh hre lovin mi vanduai te chu an thi thut thut mai a ti rawh u. Thihna in hmangaihte min then thin. Mahse, he hmun lei thar van thar kan thlen hunah chuan tumah dam lo kan awm tawh lovang. Isaiah ziak vek bung 35 changa chang rukah chumi hunah chuan mitdel te mit chu tih men in a awm ang a, bengngawng te beng chu tih var in a awm ang. Chumi hunah chuan kebai te chu sakhi angin an zuang a, tawng thei lo te lei chu hlim takin a zai tawh ang. Sual avanga mihring te taksa vanduan a thleng zawng zawng chu lei thar van tharah tih bo vek a ni tawh ang a, bengngawng te beng a var tawh ang a, mitdel te mit a var tawh ang a, kebai te pawh An ke a tha tawh ang a, hlim takin Lalpa an fak dawn a ni. Lalpa hming fakin awm rawh se. He kan lawmman chan tur hi maw unau teu a hlu em mai a. Chuvang chuan Lalpa Isua i tan leh ka tan a lo inhlan a, chhandam kan nih theihna turin a tih tur zawng zawng Lalpa in min lo tih sak vek tawh a ni. A hlut zia ngaihtuahin thlen ngei i tum ang u. Chan ngei i tum ang u. Lalpa Isua hnung i zui zel ang tih ka insawm mawlh mawlh a ni. Chumi hunah chuan ke bai te chu sakhi angin an zuang tawh dawn tih Lalpa'n min tiam a ni. Thupuan bung 21 chang lehah khan an mit atan mittui zawng zawng a hru fai ang a, thihna a awm leh thei tawh lo vang a, lungngaih te, ṭa te, nat te pawh a awm leh tawh hek lo vang. Thil hmasa te chu a ral ta. Thil hmasa te chu ral ta. Hemi anpui hi Zawnglei Saia bung 65 chang 17 a lo ziak a. Tun hma thil te chu hriat rengin a awm tawh dawn lo, a ti. Unauteu van thar lei thar kan thlen hunah chuan he khawvela kan retheihna zawng zawng, kan manganna zawng zawng, kan tawrhna zawng zawng pawh Lalpain min theihnghilh tir vek tawh dawn a nih chu. Kan hriat reng tur chu Kan sualna avangin Lalpa a thi a ni. Chu a thihna leh thawh lehna zarah chu lai hmunah chuan ka lo awm ve ni tih kha kan hre reng dawn. Thil dang zawng zawng chu Lalpain kan hriat reng a phal tawh dawn lo. Thubuan bung 22 chang khatah khan tin ani chuan a khawpui lai taka nunu tui lui, krustal lung anga tle, Pathian leh Beram no lal thut pha atanga lo chhuak chu mi entir a. Kan sawi tawh ang khan lui kam tuakah chuan nuna thing chi hrang 12 a rah khawk thla kip a rah awm a, Chu thing hnah chu hnam tin tih damna tur a ni. Chang thum chang leiah an chhia reng reng a awm leh tawh lovang a, Pathian leh Beram no lal thut phah chu awm tawh zawk ang. Tichuan a bawite chuan a rawng an bawl ang a, a hmel an hmu ang. Hallelujah! Pathian hmel kan hmu tawh dawn a ni. Lal Isua hmel kan hmu tawh dawn a ni. Chu chu hunah chuan unaute u, nuna tui lui, Kam tuak a nuna thing rah kan ei anga, thla tin kan ei dawn a nih chu. Hun bi chhiar a la awm dawn, chawlhkar ni chhiar a la awm dawn, thla chhiar a la awm dawn a nih chu. Zawlei Saia bung 66, chang 22 leh 23 ah khan. Van thar leh lei thar ka la siam tur chu ka hma awm reng bawk angin in thlah te leh in hming chu awm reng bawk dawn a ni. Lalpan a ti. Tichuan, mi zawng zawng thla thar apiangin, chawlhni apiangin chibai mi buk turin an lo kal zut zut ang, Lalpan a ti, a lo ti a. Thla thar apiangin Jerusalem tharah Lalpa chibai bung kan kal thin dawn. Engti turin maw? Nunna thing ei turin kan kal thin dawn a ni. Chawlhni apiangin Jerusalem tharah kan kal thin dawn a, engti turin maw? Siamtu leh min chhandamtu Pathian chibai buk turin Jerusalem khawpui tharah kan lut thin dawn nih chu. Jerusalem khawpui thar chu kan khawpui a ni ang a, lei tharah chuan Lalpa in hmun min siam sak ang a, Lalpa chibai kan buk thin dawn a nih chu. He lei tharah hian Zawlei Sai sawi ang khan Bungsawp kha changkua ka tlang thianghlimah reng reng chuan intihnat a awm tawh lovang a, intihchhiat a awm tawh hek lovang. Tuite hian tuifinriat a khuh reng angin leilung hi Lalpa hriatna in a khat zo vek dawn a ni. Tuiin tuifinriat te a khuh reng ang hian leilung hi Lalpa hriat nen a khat dawn. Tumah Lalpa hre turin kan inzirtir a ngai tawh dawn lo a. Lei thar van tharah chuan maw duhdan thuhmun Pathian hmangaih em em tute leh a mihringpui hmangaihtu Lalpan a thlan khawm te kan awm tawh dawn a, a van nuam dawn em tiro. Intihna te awm tawh dawn lo. Chinghnia leh Beram nu an tla dun tawh ang a, sakei bak nei chuan bawngpa angin buh pawl a ei tawh ang. A ti. Vaivu chu rul chaw a ni ang a, ka tlang thianghlimah chuan intihnat reng reng awm tawh dawn lo a ti. Chinghnia te chu, sakei bak nei te chu naupang tein an hruai duah duah tawh dawn a ti. Intihhlum leh intihchhiat a awm tawh dawn lo. Heng hun zawng zawng te a taka lo thleng tur hi Lalpan kan tan min buatsaih sak hi unau teu a tak a ni. Lei thar van thar hi a tak a ni. Hetiang hian tirhkoh leh sawi Korinth thawtkhat bung hnih changkuah khan mit a hmuh ngai loh Beng a hriat ngai lo, mihring rilru a lut ngai lo, Pathiain a hmangaihtute tan a buatsaih apiang te chu a lo ti a, Lalpan kan tan i tan a min buatsaih sak lei thar van thar hi mihring mitin a la hmu ngai lo a, mihring bengah pawh a nihna tak a la lut ngai lo a, mihring rilru suangtuahna pawhin chu chu a phak zo lo a ni a lo ti a nih chu maw. Pathian lehkha thu a zawl nei ten an ziak thin, tirhko ten an ziak. Nimahsela, he hmun ropui zia leh hlutna hi an ziak chhuak zo lo. Lalpa Isuan thian a sawi Mathai bungriat chang sawm pakhatah khan, Ka hrilh a che u, chhak leh thlang atangin mi tam tak an lo kal ang a, vanramah chuan Abrahama te, Isaka te, Jakoba te hnenah an thu ang. Abrahama kan hmu dawn, Isaka kan hmu dawn, Jakob-a kan hmu dawn. Heng thlahtu bul te hi kan hmuh hunah chuan Abrahama kha ni tih kan hre dawn a, Isaka pawh chu kan hre dawn a. Timothe hnena lehkha thawn Paul-an a vawihnihna a ziah khan Adama te pawh kha fahrin avangin chhandamin an awm ang a lo ti a. Lal Isua vangin chhandamin an awm tur a lo sawi lawk a. Adama pawh kan hmu dawn a ni unaute. Hruaitu ropui Mosia kan hmu dawn. Zawlnei ropui tak a rinna avanga harsatna tinreng tuar Zawlrin Daniela te pawh kan hmu dawn a ni. Aw, leilung pian tir atanga ringtu zawng zawng te punkhawmna tur hmun lei thar van thar chu a van nuam dawn em tiraw unau te u. Chu hmun chu maw Lalpa zarah kan thleng ve dawn asin. Ka ngaihtuah thin. Keimah ke in en chuan tlinna reng reng ka nei lo tih ka hria a. Krista felna rinchhana hnena ka tluk luh phawt chuan Krista zarah ka thleng ve dawn a ni tih ka hriat hian min ti hlim thin a ni ku nau te u. He hun hi maw kan hma hun rei lo te ah kan lo thleng tawh mai dawn. Lalpa Isua Krista in he lei thar van thar kan thlen theihna tur hian harsatna tinreng min lo tawrh sak a, Kraws ah i tan leh ka tana nun a lo hlan tawh a, Chumi hnuah chuan chhandam kan nih tawh hnuah pawh kan tan rawng min bawl sak chhunzawm zelin kan sual palh pawh thupha kan chawina tur atan van biak bukah puithiam hna min la thawh sak zel a. Chhandam kan nih loh hi van hlau em Lalpa hian. Lei thar van thar kan chan loh te hi Lalpan a van hlau em. He te khin thu hmang hian kan thu tih tawp ka duh a. Kum tam tak kal ta khan sumdawng mi ten Beram tam tak mai lawngin an phur a, foreign ramah sum tam tak hlep a zawrh an tum a ni. Chutiang chuan beram chaw te chu lawngah buh pawl ro engemaw zat an phur tel a, chu chuan an beram te an chawm a ni an ti. An kal zel a. Hmun khat an han thlen dawn chuan chhum a lo zing nasa em em mai a, an lawng khan kal kal ngaihna reng reng kha hre tawh lo a. Ni thum chhung deuh thaw kha kal ngaihna hre loin an lawng kha a leng vel ta mai mai an ti. An beram te kha chaw pek an tum thin a, chung buh pawl ro te chu pek an tum thin a, beram te khan ei an tum reng reng tawh lo an buh pawl ro kha. An hram an hram ta mai a, a enkawltu te khan engti zia nge ni ta ang aw an ti a, chaw an pek pawn an ei duh tawh lo. A hnu lawkah chuan chhum chu a lo inhlip kiang ta a, an bul hnai lawkah khan khawmual kha a lo awm niin chu khawmualah chuan hnim hring mawi tak tak mai te kha a lo awm a, an beram te khan khang hnim hring rim te kha an lo hre tawh kha lo niin khang hnim hring ring te an hriat tawh vang khan buh pawl ro te kha an lo ei duh tawh miah lo kha a lo ni unau-tu. Tiang chuan khawmual an kaipui ta a, hnim hring chu duh tawkin tlai takin a eitir ta a ni. Hei hian maw unau teu, he thu kan chhiar hian khawvelah kan la cheng mek a, Lalpa Isua Krista in vanram nun hetah hian min tem lawk tir a duh a, vanram rim hi min hriat tir a duh a ni. Vanram rim hre turin min duh a ni unau teu. Tunah hian khawvela cheng siin vanram tem tawh mi engzat nge awm le? Vanram rim hre tawh engzat nge awm le? Vanram rim kan hriat chuan beram ten hnim hring rim an hriat tawh hnuah chuan buh pawl ro te an ei duh tawh hauh lo ang khan Lalpa in a hmangaih tan, hmangaihte tan a buatsaih, vanram tem tawh te, vanram rimtui zia hre tawh te chuan lei mawina te, lei ina ei in tha tha an tih te ah khan an in hraipuar thei tawh lo a, lei hlimna hlimna an hmu thei tawh lo a, vanram thlem khan nghak hlel a, chu vanram rim chuan vanram thleng turin a buatsaih tir thin a ni zawk a ni. Kan chang thlanah khan mi thianghlim, Pathian thupek awitute leh Isua zui turin awmte tan hetah hian chhel a tul zia lang. Pathian thupek chanchin zan dangah kan zir tawh a. Unau duh tak teh u, chhel takin kan tuar ang. Lalpa thupek zawmin chhel takin kan tuar ang a. Ti hian a sawi zawm a, Van atangin aw in heti hian ziak rawh, tu hnuah chuan mithi, Lalpa thi te chuan eng a thawl e? An eng a thawl e? A tih reng reng thei Pathian thu in chhandam fa te a sawi na a ni. Thlarau in a ni, an thawhrimna te chuan an thawhrimna te chuan chawlhsan anga an thil tih te chuan a rawn zui zel dawn si a, a ti e a tih ka hria. Lalpa Isuan tunah hian min sawm a ni. Vanram rim tem turin Lalpa'n min sawm a ni. I tan leh ka tan min buatsaih sak lei thar van thar hi a tak a ni. Chu hun chu reilo te ah kan thleng tawh mai dawn a. Chu hun kan thlen theih nan a nun a lo hlan a, thin a hnen a lo tho leh a. Tunah ka tan sual thupa chawina, i tan sual thupa chawina niin vanah rawng min bawlsak mek a ni. He hun tha kan neih lai hian Lalpa Isua Krista lamah kan nun kan hlan zel dawn lo mi? Hlan tawh zawng zawng ten hlan chhunzawm zel turin ka sawm duh cheu a. Krista hnenah thinlung zawng zawng la hlan lo te kan awm chuan kan hlan dawn lo mi? He vantiruk pathum thuchah hi puan zawh a ni ang a, a thutiangin Lalpa a lo kal mai dawn. Chutih hunah chuan a hmangaihte zawng zawng chu kan tana min buatsaih sak lei thar van tharah Lalpa in min dah tawh dawn a ni. Chu hunah chuan mi thianghlimte zingah kan tel theuh theih nan, lei thar van thar min buatsaih sak chu a taka chentu kan nih theuh theih nan, he vantiruk pathum thuchah puan chhuah hi dawngsawnga thupuan bungkhat chang thum a sawi ang khan tu pawh he hrilhlawkna bu thu chhiara ngaithla a chhunga thuziak pawmte chuan eng a thawl e tih ang khan vantiruk pathum thuchah hi chhiarin ngaithlain a ziak pawmin Lalpa hnung i zui zel u tiin ka insawm a ni. A thuchah kan phuan chhuah te Lalpa'n a ropui nan malsawm rawh se. Amen.